Tukin zing June ni 22 zing dar li leh minute 12 a lirnghing ah khan eh hei Chawngtui khua tha siama sen lo neihna Chawngtui lam atanga kan lawnna kham ko chu lirnghing in a rawn sawi chim a kawng te pawh a rawn dang hneh in lung tlak na te pawh a khuar nasa hlawm khawp mai a a sawi na khawp a tha siam a sen a nen a tlang a chim emaw kan tia amaherawh chu kan han en a a lo la awm a kan lawm khawp mai he helai zawn hi a rawn hlum thlak na a ni hlawm a thing te pawh eh engemaw chen chu lian tak tak hei lo tlu nual mai a tunah hian hei pu tawka te pawh kan zu hriat tir a ni hi eh bike nen rang takin a lo thleng chho a tlangval rual an lo thleng anga kan innam sawn mai turah kan han ngai a hei a lung pawh hi a lian tham khawp mai a a then chu an tlang thla nual bawk a ni thlang lamah hian tukin zingah hian Chawngtui lirhnghing ah chuan lirhnghing hriat ah chuan a la na ber a ni helamah pawh hawn khutah a lum thla nual bawk a helam a lumna hnu hma hi chu an zuang sang deuh a a lang lutuk vak lo a tihian kan Chawngtui khua an khua a lo lang bawk a he lamah hian dil kawn tlang te a lo lang bawk a ni a rapthlak khawp mai tukin lirnghing hi tuipui ralah chuan ah ceiling chhia te pawh hall chim te ah hall ceiling chim te ah biakin ceiling chhia te mimal tui zem keh te ah chhiatna tuipui ralah hian a awm nual a ni tih kha khua leh tui hmun hrang hrang a awm te hriatah kan rawn report a ni e.